Sarthli pasal tha keijing ale dar huai pathum bungsom ni pangana ziak tu Jacob tual lot ati zia hle mai poi pasal tha sakhi rep ka voi khat e na ni hanti ban charin keijing a thung chuan kan nu ta hi kan thian fai le anga nu po hela alang chiang ta viwa zamuang lama an tlangwal te hi an om nge ti ka chiang kan thian te kha heta hian kan lo ngak ri mai don nia an kalna hian zamuang lo pan dang anei lo tin chulai hmuna chuan an chol ha dam taria ramthanga khan sang chuan ate kha chin vasil lein anni poin pasal tha tua thanga le than se ate hne na tanga lamkal an ron tir te chulo dong songin zamuang lampan turin an in shil dar ta hlomani pasal tha tua thanga te po chu karlova chin an vasil thuaya pasal tha than se ya po chu chin vasil thuai bokin anni lam po chu ti tur dang em an nei ri lo bok nen ramthanga chuan keijing ate kalna lam nia an hriat zamuang kholam pan chuan a hruai chuak le ta hlomani heti mek lai hian keijing ate poin ninga zet an thian te chu an lo nga khot lai to a zan lama tal an la ron thleng lo ani chuan zamuang lam pan mai chu an tum ta a chan ber po engdang ni lovin zamuang lama kal tur poi pasal tha te kha an that to sia an ni lam lai nan lo ngai chang reng dona chuti ani si chuan zamuang lama poi tlangwal te lo kai hruai tu pasal thanga ya thato don lo hle a chin bi tur po an ron tir chuak to hialin a ring ani khang pasal tha an tha tak te kha zatin manga thukeng a ron chuak an nia an tum dana kha chuan khoi khuang e ti po an hriat lem lo chhor tui thlen ma de va khom chu lo varun turin atia in zakhuwa chauni ma sela nule om hlek lovachimi phiar turin a hril khani chhor tui lamin an kho then om thil thleng an hri tur anilo ti kha an rem ruat na ni a chuero an ti hlotling thei kherang em ti le zamuang lama hian poi tlangwal lusei khuwa ron run tu ta hi an om vek nge mun sang sanga anin sem dar ti po tun maya chuan hriat thei alan ri lo keijing ate po vei tuak sek to in mang saya chuan khoya emo chuan nu thloi an omaninga mai kati heti a rei thu om su le zol kho chunga kan om vek to nge yanga chuti ani si chuan lo thleng to tur chuan ni ati bal renga keijing a chuan nu thloi te chu khoya nge mo om seiti lo tin mang saya chuan an omaningat mai le zol mi puitlan sia pan tur hrelo ram hnuai om tu emo an tong fu ni mai ti hlakin heti hun vel hi tlai lam ni to in ni suk chen vel ani ta ome chuti lai mek chuan thoman hreta a chuta ero an pani chuan an ti tur an hailo chiang hle thingzara chuan pakai ngalin an lampana thom ron risan sante po chu an hretheya tu tenge ni ang tia an lo thlir reng lai chuan rang chuan a mel an huta a chuta ero mel malam anilo ti an hretheita rang chuan a chuan mang saya thingzara lo biru lai chu a mu mana mu angero chuan a om du lo mang saya lon na thingkung zon a thleng ta mo tia kan mang saya rim hretla taka in hriat chule ani ngei mai tina nara len vuta chuta thingkung lam chu han thlir chovin muero nei to lo chuta thingkung le lama tang jok chuan a khang lang chuan min lo mu man ani mo a poilo fe ral ningat la chuan kom na masa I thlir cholai khan I hriat hau lovin pu pola ko chua I lo ding ngei to tur hiania le atia rang chuan a po chu lo khisungin pu pola zong kala mu peiri lo azona chan na tur kala nei tlat lovani lo ti ve main midang te po chu an ron thleng khom ta hloma pasal tha than sele tua thanga te pani po chuan mang saya chu ron be chom zui ta bokin chinan in shil zunga than se chuan an rei tak chan chu soin le zol lal muala om te kha be seilo takin kan kalna lama khan an ron kaltlat maya chu kan sang chuan a hian lo mu fuin
kong kan thak le ta zoka kan tam tham vei phian bok nen kan kuala talanga kan ron thleng tlai ta dewani hi ti in soifia hi a ang ma zoka ke zinga po chu thingkunga tanga ron sukla in eng po ni sela zamuang lam chu kan pan ngal mai donem ni dua in hun kan khoral tam sep to mai an pasal thate berla kan lo that tamai sia ralnor angai thut po kan kong aul samnan tin kan lo in thian faya kan lo tia in chawlem lo chuan chuak tangal mai la athat karing zamuang kholam chin shadeu khan ma han ruai sela sang chuan ale chong se ya khan ma ruai te in kalpui don nia man moiro angai karing lo atia chuta pasal tha chal thanga lezol pasal tha ni bok chuan e khai kawmalom mo kan kho theno man nia chumenge moza kakal towa kan nula rim na berani nge takasin zamuang an run hlo tling ti hriat na ringot po hian phuba angiatlat mai kati khanula te kha khoya om takang mo kamu hun ber khan aruak lo tlata in hriat na kha aneya ka bo zui le main kan heti tamai boknen ani khan lo khoyani ngat zongin pu pola me poin mithi kholama mishinge anni ramsati po ariat san thailo turin kasiam hlom donani atiram maka ave ruk le soichu achak soichuak ta ani ti po amela chuan alang chuak hialani keizinga chuan a thian te pani sang chuan le chongse ate chumel rulin anni pani po chuan pasal tha chalthanga chu an zui ve ta ngalani chalthanga po hi kumlama anau pangche jok jok to lova me chengai saklem lovin ahun tam jok alo khoral to ni ram hnuai han wa theu ta chu anuam ti berania anin bang po salule eng ilo chu anati nok tham hle nge keizinga chuan zamuang lama omte hi anfim khur to hle mai theya keni po insem dar devila rum khata lang huk lovin kan insem dar masak ang khan insem dar leila zamuang hi mun thuma tangin kan le lu don nia atia asoyang chuan insem dar le tari in pasal tha than se ho chuan pasal tha chal thanga te kalna lam chu zuin an liam ve ta hala pasal tha tu thanga po tuidam pasal tha lon che wa chuan zuin keizinga le mang sa ya kamrang pasal tha lai bonga te chuan tlangwal som nga vel bor chu an chua pui vele a ngundo apo keizinga te kianga chuan kal ta bokin keizinga ma hruaina enga chuak an ni boka an chak par hle nge ani zamuang hi an omna tang hian a hlato lova tin keizinga te ho po hi in hlat lova kalin thom an in hre phaton nge zanrian la bar lova baran tum don talowe moti mai turin sulama rilru an seng lo shimbok ral rama chuak an nia an ipa chuan eitur enge molo pai lokin chung ta chu an tram hnem tari don ani mel hle tlailam rong bol hun vela chuak an nia leng len ar khuan don me chuan zamuang daya anin nga khom tari ani keizinga le than seya tua thanga le chal thanga ho chu khom devin pasal tha lai bonga le lon chewa mang saya te le sang chuana chong se ate chuan an tlangwal te chu mun sang lo om pui hlomin chinan ron hril ma chu tuma lo che chuak lo turin an in hrilani chal thanga chuan khochungen fiatur kan in tir chuang ma sadonam ni hanti in athin rim na chu a hne theiani ti po a hriat mai chuti ni lo sela chuan bo buan lam a on nge yang le keizinga po chuan chu kan ti ngai turani a tin kei hi chuak ta ila point tiem atia pasal tha tu thanga chuan nilo i thian te zinga mi tu emotir chuak zong mai te nang beri om lo chuan ati chi lovang lo ti in than se ya po chuan alo tho plea keizinga po chuan chuti ani chuan mang sa ya hi chuak sela dule sang chuan a hian zui ro se anni hi thom dim konga kher hi chuan ram sa then khat po hian em anti ve ngai karing chuti khopa thom dim thiam an nia anni hi kal ro se atia chutia chuama an tumlai tak chuan an lampan thom an hreta put maya
pasal tha tu thanga chuan leichara bok phek vek ro ti thop sutin kho chung laman thlira keizinga thung chuan nilo kan hnung lama zo kani hanti in reilova anlam ron pan tu te po chu an mu theita keizinga chuan akhayo melman nilo pasal thanger ka patela ni reng chuan ani kha chor tuilam en thlatura kalte khan nia thu thar enge mon nei nge yang le lo ti in tuma online lan du ri lo mel malamin an lo mananga anni chu chocha an ron mang thei ti an hrevet la hei takhi pasal tha thluak phim telve angai na ni thin reng ani ton hriat nei lo om khom ni sela an thian te mel an mu in an in lan thua yanga pal thleng thei atam hle don ani pasal tha than se chuan keijing pasal tha nger ka pate an ni ti chiang mo hei chen ram palai lenga sa changin karia chil fowa ke point ka mu thei lo chu chiang takin tu tenge an ni mu thei bi ke lo atia an thom hriat an ron hnai to e mawangin keijing a chuan a chang du ri lova pasal tha nger ka pale tlangwal panga vel ron lang te po chuan zui tu an nei lo ti keijing a chuan a chian ta boka chuta ding chuakin pasal tha enga helam kongin ron zo tang mai engtin nge helama min ron zon chuat hei ti na zota pasal tha nger ka pa po chuan rin lo taka keizinga aron lang thut chu phut pui deuh zuk ma sela atilang du lova hetain lo om renga ni mo ni e le zoram chung khoya mo bera in om nge ringin kan ron zong chewa in chua san tak in hu then khatero kan muwa in lo film khurvei phian ni mo chuizui tlak in hu chiama leka chutia kan va kual ngat ngan nuwa nu thar tak pakhat kan mu chuak ta hlau maya ti chuan chu nu chu kan chuizui ta zela chuizui tur mu to chialo maila kan hu zui khan pan lama nei ti kan theta thowa ti chuan helam kong hi kan ron zo ta ani ti in chip chiar lu tuk lo chuan an che dan te po chu a hril ta zunga keizinga chuan zamuanga hian poi tlangwal zani borvel zet an om ti kan hretoa chuti rualin an la om nge yem ti ero kan la chiang lo chian tumin chua kan lo tum me kani an om nge ani poin chimi thak kan tum ngalani nu naw ven thon tur anom to lo boka tuna zet chuan tu ma tlan chuak om lek lo tura chet kan lo tum ani atia pasal thanger ka pathung chuan chu thil chu kan lati thowanga chumi ma in hero kan hriat tlan kadu chor tuilam bi thaturin kan chuak ti chu in hriat sa nei kha ti chuan kan tumang nge in chor tui po chu kan lut ta vanne siamin hlezol mi pui then khat ral hlawa tlan sia himna zong enge moza muin chung mi then khat te chu thiana kan siam zuya ti chuan chor tui chu khotual tlangwal tele an pasal tha terin hlelkai lovin kan lut theita nima sela anlal in le a chevele ro kan tumangin kan hnai mai thei tlatlo chor tuilal thang dula hian khotual mi then khat te kam chu ka tangin lungmuat pasal tha te an kholama a thlem lut an ti kan ria tin anni po chu kan mu ve ngei bok an to po khir hle don ti le shum zial lam po hian chuti mai chuan khang pasal tha la tuai ve tak tak te kha ol ai tak zongin an that kherin karing lo an film khur thiam ema wangin keini point lal thurel kan shelok theilofa nima sela khuanu hian kan tum a riang ani don ni kongmin ko mu ta hlau mai lalin nuaya an thurel ngai thaturin kakal thei ta hlawani thupoi mo ta kan soi ka soi chon thei chin chu hei hiani chor tuilam hian keini khosang sang tang rual ta te hi khoi khuwa tenge kan ni hrechi lo ma sela kanin mu khomani ti le poilam kan nor don ani ti hian ria chu churem changa man antumani na hau tak zong zong min tho tir antuma chumi nuwa keini lampo chu min beitel antumani ome kan ral nor dana zira ron inrol antumani oma thang thatlak antum ti na ni berchu karin phak pialamin lal thang dula ro rel hi alo finga ati mai mai lo ti po a hriat thei atlangwal zarual te meu te po poilam en thla in tuna hian mun sang sanga an kal dara chung ho chin an hriat vele cha chuak turin anin puachani atita keijinga chuan thulom om takani chu
eng po ni sela chulam chu hundanga kan la rel ho don nia tuna chuan mun thuma tangin khuwa hi lut don ta ila afu karing chimlama tangin pasal tha tu athanga te hiron chuak ta sela ti chuan marlama tangin pasal tha than se ate po ron che chuak ta box sela tin ke ni lam hian kong ru pa ngai zo in khuwa kan lut don ani ke ni min lo ngai changa nga kan ral nor thom in riat vele chimle mara tangin khuwa in ron lutanga rumzial val rual machon tur kan nia mani lam kan in ral sai pallo na turin kan film khurtlang don nia zahni vel set an om nge yarin oma kan in zavel viu chuan karing kan in pe chuan kan cha chuang ngal mai don em ni atia mang saya chuan kan vain thama sa don emotia loti in kezinga chuan dua in hun kan khoral tam hret to ni en thlato lovin an om nge ringila kan lu chil mai don nia atia chuta ero mang saya po chu kezinga kianga tran hun siamin aron ding ve ta boka ti chuan in semdar zung zungin an chuak ta ngalani kezinga chuan mar ruain zamuang kho chung po chu zan thlayang chuan achun porama hundang chuni sela kho thleng nuam tak alo ni ve kher bok nen lungleng mi te tan chuan chu thlayang po chu nun hlui ko chuak thei tak tur hian aeng po chia chulamero ngai tu manan ni lo kezinga chuan zolbuk lama an tlangwal ta hi ahu howa an om arinom pasal thale an mani hruai tu te ero lal in lama an om nge ring phot mayang ral veng an in da mai theya kan film khur deu don nia atia abei sayang nge in ral veng ni ngai tur te po chu amu thei ta thuaya rumzial tlangwal panga zet te chural ven buk ni om taka chuan lo omin alang sar lo hlea midang te chuan an ron mu velem lo ti po kezinga chuan a hre thei mai zaizira hrilin kezinga chuan pasal tha chal thanga muzuk fei chu adila mang saya po chuan midang fei chu lo dil ve bokin ngun do ero fei pani lai anei sa wangin midang adil ran lo chemanei om hriat ani lova a phor chuang ngai hek lo ai pla chu bolhlo eng emo ada kho mani ti hriat takin arile rui thin bok kezinga te thian thum chuan hnai phei zelin an duang to ka an hnai nuwa anin siam rem ta a pasal tha chal thanga chuan anni pathum son enge tian tum tak ralveng panga lai an ni sia loti in pakhat chuan in ral rin nadar an khong ridon ani ngat zongin kanom na lai an va hril ani ringot mai ani loti ve bokin an lo hu phur pui hle ti po an tong manga chuan a hriat theya kezinga chuan a hma aral veng panga ding khom deuh lai te po chu a mu chiang thei ta hle a thian te chu an bitum tur theu hrilin nimbuk phen a chuan an biru ta hloma chuta an vai chuan nimbuk atanga ding chuak thutin an fei te po chu an kho mar zoka mi pakhat kuta tanga chuak emoti mai turin an fei te po chu an in thuruala kezinga fei pakhat chuan poi tlangwal pani loading dun te chu an shoka ve thil tlang hroin ngun dole mang saya fei te po chuan rumzial tlangwal te hrok hrui chu an va chat ve a chuta ero pasal tha chal thanga te chuan melma te tlulai chu an va mu chiang ve thei ta a an tlung ma kha chuan fialo ruain an hmu ni chuta ero film khur taka hnai phein kezinga te chu nan thian te chu an hui pheya pasal tha chal thanga te po chu ron thleng phei ve ta bokin ruang te chu an han bel chianga mu point mu chiang mewem ni engtin nge khatinga tanga hla a khan in kho fu chat theizo ti in ama le ama chu ain zot titia kezinga te ero chuan chanan tum hran lo midang te po chu an feilu na chu ron bi chiang ve hlomin kezinga te pathum chu an melton rala ngun do ber po chu bol pu ni khan an hre mai sia fei kho konga kher chuan an tluk don lo ti an hre chiang ta hle bok kho chung lampanin an lut ta zela kezinga chuan kho chunga anom nge ti kan chiang tlang to a ti hian in hnoi sang sanga in sem darila zolbuk lam hi kan pan mai don nia atia heti hun hileng hon ar khuan ma devani ti tur em nei talo chu zolbuk lama rumzial tlangwal tamzok an mu ti to a
chuti rualin lal mua la le lal ina engemaw za an la awm ve bawk a chan ber pawh an pasal tha te lo kir hun ni hnih laiin a pel tawh lal ina chuan pasal tha pahnih le an tlangval rin tlak deuh deuh ni a an hriat te nen ral an rel ani an rel fel ti tawh khowar tika hle zawl lama an pasal tha le zatin manga hnen a chin zawt tur le ngai ven tura in tir chu an lo tum hi lo ni kezinga te pawh chuan zolbuk chu hnai phei zelin an be seyang tak chuan hrum zial tlangval te pawh zolbuk lama an lo om nge ya zolbuk pawh chu muang changin an hualta ani pasal tha chal thanga phur pheng chuan akianga thingfak pakhat lo let nga chula lokin zolbuk chunga chuan vomlu atum tamai ban alek chuak to tia kezinga chuan a ban chu ron man sak thutin ngoilokte lalmual lama khian engemoza an laom tlat mai tin chal thanga pawh chuan kezinga chu ram huai muang hrimin a thlek ta vunga kezinga bok chuan ram thanga chu hui zavin pasal tha tu thanga te hi chimlama son an om tonga lalmual lama om te khilo hual rose tu man tlan chuak tur ani lo atia tlangval pakhat a hming pawh hriat lo chu hui zau bokin pasal tha thanse te omna lama atir chuak vele ta ngal bawk anni pawh chu lalmual lam ngai ven hmasatur chuan an chuak ta ngala zolbuk lam chu mu hil an ni hlom to boka ngai thachi lo ma sela an chua san tari ani lalmual an chuang chuak ti in tlangval zarwal vel zet lo om te pawh chu an hmu theia meilo chep hluin an vei tuak sek hloma then khatero mei hnung puakin an lo ti ve bar hlom bok lalmual lama hi chuan an om ngei an ring sa kha nia nima sela chu ti zat an om an ring lovani chal thanga chuan kezinga chu mel zavin ruam man nai nei mielem atia kezinga chuan nei chialo midang lo ngai chang lokang atia tuibur muam da chung vel zet an ngai chan hnuwa ram thanga le tlangval pakhat te chu an om na lama ron kal phein pasal tha tu thanga le thanse te ho chuan an in pei to thu an ron hriat tir ani kezinga chuan khaile in ring ro mang sai le pasal tha chal thanga te hian kan hruai chu tlangval som nga rual te hi hruai chu kula zolbuk lamin lo chimi thak don nia sherang ro tu man tan chuak tur ani lo midang chin hril tur kan zuani chuan mun sang in semdar rum zial lam hian zamuang kan chu san fel ma in min ron nang ching man mai thei atia chuta ero engma soito lovin anti tur titurin an chuak dar le ta ani lalmual thang lam lungvom phang ni si lalutuk lova zolbuk hi oma thomero anin hre phangei don ti po achiang viu zamuang hi kholian tak an ni lo boka nu naw ven thon tur anom talo bok nen mi sang wal rual ta chuan an tumram hlen chua tumin an hriam an phoi ta zal lombok kezinga chuan chempui le hreite chu hum taran bokin sawa ram dan zirin an ram talo lova a ram nai kher boka rum zial tlangwal te pawh chu an ron hoi phei thuaya kezinga te ero le ya bok phek vekin rum zial wal te chuan tuma an ron hmuhran lo nima sela ral rama an khosa ti an hreve veka tin hetia ral rama ron chuak te hi rum zial zinga po ral lo ma chon to vek an nia tu mai po hi chu ti maya tluchi an ni don lo ti kezinga te lam hian an shekherin arin om lo kezinga hriat tir na chu pasal tha than se le tu athanga te po chuan an lo hra thiam thuaya chuta ero chet chu ahun ani ti hria in pasal tha tu athanga chuan silai keng te chu an silai kap turin zaizir chuan a hrila chuta le silai fungli zet te chu silai pakhata tanga chuak ang mayari in mel matlang wal ho ding khom te chu an thluta nuala chuta pasal tha than se te po chuan an silai ken te churon ka puak ve ta bokin tumbul fuk tak nei sa an ni boka ani lam po chuan an ron thel lo chiang hle mel malamin khoya tangin nge beyan to ti an ngai ven lai le silai puana lam tlan chiat san an tumna atangin kezinga te lama tang po chuan silai aron puak ve ta thova fung ni atanga silai mu ron chuak ta chuan an tuman hlalo kezinga chuan poi pasal tha silai an lak sak tak te chu
voi khata ka ruan nuwa khan tangkai na anei to ri lo ti hria in an pia hnim buk lama chuan a the pheya ram thanga che chua tum chu ke jinga chuan lo pot ding chatin ngak lok ro ati supa chuta asoyang tak chuan pasal tha tu athanga le than se atom na lama tang chuan muzuk fei aron thlok ko ta fur bok rum zial tlangwal ta chu mit thi kholama an har chuak ta supa chem manga in ral be na hun an siam du lo zolbuk lama tang point silai puak thom hriat tur a om zuta fean nei ang an kho zo ta mo ti in keizinga chu adok chuak puata mang saile ram thanga te panhi po chuan aron zui ngalin ngun do ero khoilama nge abik bauti keizinga te chuan an ngai ven to lo keizinga chuan tlan puat pa hian achem chu kun hniam zau chung hian avai chuak puata avai thlon hau lo poitlang valu in leaden ma in keizinga chem bok chuan ludang pakhat achok le mana a hreite po chuan om mai angai theilo ni mo thisena kai ve tanual mai tlangwal then khat meche lo deng altrek zuai te po chu mu turan oma om zanei taka in rem keizinga telam chu andin mun a thazok le ti po thlayang dul rui nuai a chuan a mu thei keizinga ero lal in lampan phei zelin akal konga tlangwal sombor ve lai tur chu athat pheimol mol hi ani ber to zoka lal ina oman nge ani ti hria in poi tlangwal pakhat ama ron sa tum tu chem ron vai chu lo kun niam sanin a chem phong chuan a lua a chut saka engma hrelo watluk mai atum chu keizinga chuan lo chal thuain lal in lama chuan a hruai chowa lal ina chun chu poi tlangwal chu the lut thutin silai trumni aron pu rual thota keizinga po silai puwa hnu loka lumlu thutin amit chuan lalin chunga tu te nge om ti le engzan nge om ti a chiar man ta tho mai in siam rem thuain a chem le sei a phe fuwa rumzial pasal tha ta chuan an chem nilovin an silai zok an lo hum ta kher chu poyan ti vong nge narin om lalin chunga chuan pasal tha nge tlangwal na ran ve mai an ni hriat ni to heklo keizinga chuan mi panga lai mai mit khap kar leka athat fel dera pakhatero ana ka hreite tlum mok chuan thisen he hle ma sela ala thi pui mai ri lo atora chel hle ti po arum chualo dana a hriat thei mai lalin chunga omte chele to ngai lo tura asiam fel nuwa chuak le in lalmual lam chu thlir thla chuta poi pasal tha ni ngei tur pani anlo din hual lai chu azuk mu theya chuta muang changa chuk thlave ta bokin anin kara chun ava in rol ve ta mang saya chuan mithi khuwa hi engtiang chia hlange ani ka hre hau lo na in chumi konglam pan chuan ninga liam ta khan in pasal tha te chu an liam ta ni kha in tlangwal dang te chu khoya nge anom isoi thuai zo ka ni lo chuan nang ni po hian an ni chu zui ve in chak le zo kang ni ma sela ka man mo vak ring du su atilung lunga poi pasal tha pakhat chuan in thil ti hi zatin manga na hriat huna chuan tuna itong ang kha chuan itong hau to lovanga ala kaila thing yang lo ti in mang saya thung chuan van nei thak takin chu hun chu zan in ani lo hlau mai zanina kher hi chuan kan thu nuaya om in ni tlat ka zon na cheu kha tu zo khan nge min chang don a mel che zo khan ngoi chu itum khang lang em ni han ti le in pasal tha tu athanga kianga tlangwal loading ve pakhat chuan atu zok songe mo mel chia ati zok niang lo ti in pasal tha tu athanga ero anui suka mel che zok du lo chu anon in puan mai covering ve alo ti maya asoyang tak chuan pakhat zok chu ron tong chuakin nie anom na chu ka hrilang cheu ti chuan anron zon chuak her cheu ngai lovin kan phuba chu kan thian te chuan min lo lak sak mai zok don zunia tuna tak hi chuan thingdol lama an ome intana van duai thak tak turin inlet ni chuang an omti kalo hrilve mai mayang cheu atita keizinga chu ron ding chuak phatin engmoi soi thingdola engtin ngan om thei lo ti thuain chu rumzial pasal tha chuan tlangwal irin phak pialamani mai thei
lu seilal then khat kan thu nuaya kan dale kan sangoi zon pui anom nual ti i shelo ni mai thei lu seiram kan ophuna po anni chukan kiangala omreng turten ni tin thingdol lal hi poi khoro pui ber don zolal nang zalwaya fapa ani ti po in shiat karing sheplove ti na chila chak phara athu soi lo sha thiam ta chuan makti in a sha thiam ve chi lo ta chu an shil nak loma punri pori nak zuin pasal thaton sian nga le thluak fim tak pasal tha tu thanga chuan idin mek na hilu seiramania kan nu le pa pi le pu te lo sa kuak ram ani asin sakol le huai lo om tak te lo tu daya lo chu hnum tu te chu hnum sa hi chuti maya pek chau kan tum don lo ti lo shiala midang ram nek ching te lu chuan kan salama moizel don bok ti hi in lo thadon nia in lu po hian zamuang salam amoi tham hle don ani hi ron ti in keijinga chu pan pheya kan na hi zo fel thue thanga ye kan hriat turang kan hriat to khamo ati maya keijinga po chuan pasal tha chalku ngale lai bonga ngerka pale than seya lon che vale vungla ya te chu hui phei hlomin anni po chu anron hnai ta hloma mang sai le sang chuana chong seya te pathum chuan che tho thutin tlangwal dang te mu lai ngei mai chuan ol ai ang reng tak hian chung hrum zial pasal tha pani te po chu che theilo wasiamin an hnung khir ta veka keijinga te chu an lo ngai chang don ani keijinga chuan aya u te noma indu dan kha kadu dan ani mai kati ke chuan tha mai kadua mel mazua hi kaparat otakan a huat berani thin asoidana mel mazua chu che sul na bul in tran na ati thina chu wangin ke chuan thi sela kadu nima sela in thu ani e tina ngoi ta daya pasal tha tu thanga chuan adik an thinga yangai chuti rualin rong taka tha kherero an tul lemlo an lalte thu muaron chuak an ni ve thova an ti turan tia ingai sak mayangu atita upa berin thutlung na asiam ta nia ngai ta hlomin pasal tha chal thanga chuan kalo in rol ve lok teang ti in poi pasal tha pani te chu apan pheya pasal tha teu in zaum hle mai in na in thoka ka ngai sak cheu chuti rualin zamuanga hian meche mangai pakhat kaneya ani chuan ka fa apai nge zamuang mi puite hi in that vek nge an tlandar tina zota pasal tha pakhat zok chuan poikati hle mai zamuang mi puite chu nu naw an va in kan that vek thupe kan itlatatin ni lauti main chal thanga po ading ngoi renga achemero ahum nge thleti keijinga chuan awa mu thei athin rim ema wang zo ka ngoi tarenga ni ti mitam zok chuan an shakher lo mai thei pasal tha tu thanga chuan chala idu danin che thoro nichina ka thu soi khachu thenghil dai ro aron tia nunaw poi soilo an that vekti ashiat khan rong taka tha an phul hi hlein aron shiani mana chal thang ero chun nilove utu thang nang u ber chan changa hanching fel ta che atia tu thanga po churon phei chat chatin lo chel ro aron tia tlangwal te chuan lo chel thuain pasal tha tu thanga chu van lam hoin a han sing wanga kadu ngai lo thil katia ngai tlat mai ati supa chuta aralu lak chem alo man rim dewa wanga siam lutuk to lo chuan poi pasal tha pakhat ngong chu a han zai sakta bor mayale thisen la achik chuak du nang yang mai chutiang chi achuana kianga poi pasal tha pakhat po chu a ngong a zai sakta bora alaman mo lutuk lo le ngal then khatta chuan mundang an hoitaringota keijinga chuan tu matlan sianom lo ti in sian vektoem atia sang chuana chuan kan sian to e tu matlan chu kanom lo zolbuk lampo kan chimi to e aron tia pasal tha chal thanga chuan liam kol kanomem aron ti vele a mang saya chuan sola kan bol puina pui meke choi ti tui tham liam kol anom nual ti mai lo chu kan thatlange atia keijinga po chuan kan pasal tha te hian reman ti ni chuan helai mun hi kowar huna chu san le ngalila
chuti rualin ruang le thisen nu ma engkim hi kan thian fai vek don nia zatin manga po hian chin hriat thuai adu dona a hrelo ani chuan helama chin bi tur aron tir chuak thuain karing atia pasal tha tu athanga point nie engkim hi engma thlenglo ang main kan hnu chianga chutia ni lo chuan minron zui ve thei tlatani atia athei angin ruang te po chu an seng hoya anin peifel nuwa ero an tluzal ta hlomani ruang te po lalmual thanglam kor ruama chuan an the thlafeka an chille vek bok lalmual po chu thian faile vekin hunero an paitanuala tlailama zamuang chu an chua san felta ani lungchuan lama po itlangwal rual engemoza an la omti an hretoa bo zui ngei ngain an hrebok lungchuan hi zamuang atangin a hlau lova hei takhi fim khur angai na lai ani tlat reng ani ni hni kal or ani a fim khur le zual an ngai don ni poina lang chiang ta hle zanria bar kham lama thu chol hlomin pasal tha te chu an thu khom laya enge mo soin lungchuan lam chu eng tia han chin fel tur nge ti mol mai chu an buaina anita ani pasal tha tu athanga chuan chortui lam hi kan che chua hun ngai chang rengin khoilai hmuna emo chuan an om to nge in karinga tin poilam hi keini ai ma in an hre chiang mai thei bok lungchuan pan ngot mai po hi afu berem ka hrelowa an chet le na tur ngai tu in tran hun lo siam ta hlavila afu zong mai thei bok poi ho hian he thil thleng hi an la ron hre chuak thuai dona kan zatin manga hian chuti mai chuan lu sei khuwa anor chun zom mai karing chialo chortui lam hi kan ven thon masak angai hial mai thei atita ke zinga po chu lo bu mutin chortui ho chin hi ngai ven ta ila chuti rualin lungchuan lama ero an chin le che zel dan tur en thlatur kanin ruatero angai tho karing indona hi chuan mel ma te che dan hriat hi poimo masaberani ti pasal tha sat ota khana soitoa adik ngei po karing hlelove ative ta boka an ruam man na then khat te po siam remin an thulo vuak thlak to te po rem chan zong na wangin an thlak le ta zau renga an zawaya che chua hu kureng mai kha ahim lova an muan chan pha tin lepek om hlek lova mang thak thei an ni ti anin sheve khiawa chu wangin pasal tha te chuan an kho chet le na tur nia an hriat kho nai ber ni ta mual khang lam pan chu an tumta ani mual khang lama pasal tha tu athanga le ngerka pate chuan an tlangwal tam jok chu an hruai luta ke zinga le pasal tha chal thanga te chuan tlangwal som rual vel chau hruain chortui tlangwal te omna chin bi turin an chuak ta boka ti chuan pasal tha lai bonga le mang saya rang chuan ale chong se ate po chu ram thanga hruain lungchuan lam an pan le ta ani ke zinga kianga hian ngun do hi engwanga kal reng nge ani ama hian a soi chuak de ri lova a chuan lam sang te kha oi om tak le thil ni na tak po ni ma sela chandanga nei ti ero hunin ala hril chhozel tura nga yang hunaliam le hleka ke zinga te point chor tuiram wal chung chulu to in nu an bi tangat ngata nikhat zet nu an bi nuwa tlangwal zarwal te me nu po chu an chui fu theita ralanga nor turan nilova en thlatur le an ruam man na te hriat sak tumin an nu mu te chu an chui zui ri donani heti mek lai hian chortui lama lal thang du la chu athil hriata wangin athina ur hlea lalina po chuan phun muarin zanin chu rorel kan nei thatanga yang atul tak le kan tlangwal te pon kir le ri turani tilang langin chinron hril tu tlangwal po chu athu soi chu ata ka wanga poiti mel fe hian akun chala ke zinga chuan kan hmu hian panlama neya chu mual khangani ti in hriam tin chal thanga le midang te chu amel kual dan dana chal thanga po chuan mual khanglaman panani ngat zongin pasal tha tua thanga te nen buina an nei mai thei zunia loti in tlangwal pakhat upalam hret to khamrang walu pa chu ron tong chuak ve pokin tilni thei tak tur ani ngai mai
buaina ero chuti mai chuan an nei ka ring lo tin chhor tuilam hi khaw chung an lu po ka ring hran lo pasal tha tu thanga te lu ma in khaw chung an bi fia vek to poina rin om mual khang hi poi ho chet le na tur nia rin ania chhor tuian ni le maya khodang ero apen hle de uhlek to hloma chhor tui em chu an la lu ngam ka ring chi lo bok nen mual khang an run hnuwa ero an chol lai lok po kalaring cheu mai atita athu soi chu an pompui ani ti hriat takin an soi zui naka zan hun po chu lo her chuak vele ta in chhor tuilal ina lal thang du la ang le tun to a lal zai dam le ngil nei nia an hriat thin chu tu na mi zian en chuan in person takania azia lo thup mai nge a mei che mangai le a fa pazon chua atum na lama hian khuam hu meu to lo zok ti po hriat than har takani to kon bol tele valu pa an kim tak thap nuin lal thang du la chuan chonu thang her hreta khan kan tlangwal pakhatin chin min ron hrila heng khotang rual ta te po hi khoi khua te nge ti an vain shelo maila mual khang le kham rang an tel ti kan siang to a chuero poiti na kanai hran lo kholian an nilofa an sahim na tur atana khodang tran rual pui chu an ti mak mo ani reng ani chuti rualin ka be seilo takin zo bom le hlezol an tel ve tatlat maya nero kan khua po min za thuak tu te kha an nia kapalal malama kha chuan keini ai po kholian zok te an ni nge an heti ta ka chuan nok sak tham an tang rual don ti na anita tina ni chuta chapa kan keji ngala chu ma hruai tu ni in khosang sang enge moza an tang ruala tuna chuan keji nga chu ek po nei velo mi fel fam ki ma an ngai to hil ta veang lu seiram op kan tum na po a hlo cham mek zelani hi ati chuai raya khon bol pakhat chuan lalpa poi ho nen anin nuai nuwa hne na an lo changta ani poin an ni ho chu kan hriat dana anin sem darani mela chuti ani chuan keini lamin chin ngai ven ru rengila ti chuan an ral nor chaulai takin kan nor thut mai don ani lom ni chu kan ruam man na sa kha alani renga kan hlotling ani chuan mal som na fungki anti mai po hi kan kuta alut emang atia lal thang du la chuan lu sei tlang sang a ke jinga ming athang zual zelanga chu chuan poina satak a khoi thei tlatani kan lungmuat pasal tha tuai tir te me upo kha alaka chun dol zorin an zor nge yang le lo ti vele in valu pa chuan ke jinga chu achak lo na lai a om emang atul tak le hnung lama tangin kan ka phlum mai tur la ni chuan ani bera om lo chuan heng pasal tha then khat a thei ve satlia ho hi chu ven thon an ngai po karing love lo ti vele in lal thang du la chuan aval upa chu amel vunga kaval upa ifing hle mai ifin na chor tura huai sen na inei lo ero za thlak takani tia lo changin valupa po chu zak takin akun ngoya alo trong chuak ve ta chu poya tiru hle ani chunzam le zel tur